hôm mà trang cái chùa khan vai ra mà các cái đồ hi thom nói cái zuar về trên này lung hemi nghe colosip lang đúng hian về cái chú intina kan lut lor ta thom nói lấy điểm thì về kan nala mà hian vai reng te kong nuai hian cái lũ hian chuan lại hian nô te pakati lâu trap anh à không nghe nu khác cái số box xí là và bội xôm luôn cái mail xí tên box xí là kan din muni avanin cái ni bôi rethei kan in ti rol hian cái này rethei ten van lâu tami o tiang si hi ka Lenrual oma sutaranga hey ka babu nen ka ko nga hin ka ziak mol mai ni le lam pa ba ka zia na hin ka theng hin le ka lau lu tu ka ta chuan a thuk te kha ka siam chawa chu chang ni le kan ni da ta ka chuan chu tu na LDS saturin kan so mangen rairah kan chân hi sila hay ngei thinlai na Hmuhsit endawng sawichhiat karah Hringnun khawvel kan chhiar thiamlo chauh min chhawk zangtu chauh innghahna be Lenrual zawngte chuan par moi cheri runa muangte'n yang ral ko ha a chang je chi riang vai te chia min chan pui ro nang chauh hi ka phu min chhawk zangtu nang chauh hi ka innghahna be zawngte chuan par moi cheri limlai runa muangte'n katan piang ral ko har a chang zel chi riang vai te chia min chan pui ro nang chauh hi ka phu min chhawk zangtu nang chauh hi ka innghahna be nang chauh hi ka phu min chhawk zangtu nang chauh hi ka innghahna be nang chauh hi ka innghahna be